Chibai ule, Pu Lalhruaia, North Mual cheng a mite chuanin an chengkawl khawrhnaah thil mak tak mai an tawng a. He an thil tawn hi ramhuai thlarau sual kan tih ang chi kha ni ngeiin an hria a ni. An thil tawn chungchang hi tun tumah hian kan ngaithla ho dawn a ni. Hei Puidiana kawmna a ni a, ah mi tam takina kan la hriat ve loh takah tiin amahni phalna in hetiang hianin ka channel ah kan rawn dah chhuak ve leh a ni a, engpawh ni sela a bul atanga tawp thlenga an thil tawn te min lo ngaihthlak sak tur khanin kan ngen cheu a ni e, tunah i lo ngaithla ang. Ah vawi khat chu Pu Zalkima te nupa nen hianin keini nupa nen Lungva nichinah ka lo sawi zo chauh a maw? Aw. Kan thian dunin kan ti ti na. Chengkawl mai thir kan chhit a. Chu chu Kharzawl lui hian a rawn pawh a Lungva chu. Ah Kharzawl luiah khanin khawi khua nge mani tu tih hriat hlei lo hi Lungdar ho na ruang an chhar tawn a a ni a. Chawlhkar khat Vel chauh a la liam ang. Chuti hun vela kan chengkawl zuk mai chher chhit chu a lung va hnar kan han zawh chho zel a. Chengkawl kha lo te ta deuh bawk a, vang ta deuh bawk sia i let thla leh ang kan tih kha. A chhir khar zawl luia chu kan zuk pawh kha chengkawl kha a lian vak lo na lo awm vei pian a. Kan pali chu A ti hian a mawng zawngin Sitlang lungva kan pawh thla leh dawn nia kan ti a. A mawng zawng pana kan inngaih kha a hnar lam ah riak mai a kan kal char char. Pali kha kan ni sia enga tinge kan vaia kan at pui chu aw tih kha ngaihtuahna a awm a. Tikhanin kan han kal chho zel kha mi tui dawrna lungreng hmana kan lo thiante nena kan lo tih tawh kha kan hmuh kha ka hawi vang vang a, a ngawi teh u hei a hnar lam a ni daih zawk mai mawng lam emaw kan ti kan zawh chho zel a hi engatinge a hnar lam zawng riak a kan kal kha ka ti ta. A ngaw ruk tih atin kan awm tlat. Heti hi chuan tuikawng hi zawh thlai la, a lei let thlam kan riahna kha kan pawh thla dawn a. I ti tawh mi lo tawk hmak ang. Bang tawh mai ang, zan pawh hei rei khat tawh alawm ka ti a. Kan bang thla ta a. Tichuan a tuk khua lo var chuan kan thianpa Pu Zalkima chuan mi zana kan bo dan em em kha ka ngaihdan a ni lo. Khawvarah hian ka en leh ngat dawn. Kha tia. Tichuan a kei pawh kha kan ti ta vek mai kan pali chuan kan han en leh ta. Ho hle si engti bo thei nge kan ni. Lui hi ti hian thlang lam zawngin a luang reng si a lui tui luang atang pawh hriat ve awm tak. Tinge A hnar lam hi a mawng lam a maw tia kan kal zel theihna dan hi engti atin nge min ti at chu le? Min ti a fe tu hi chu awm a ni. Kha kan ti tlang hlawm ta. Na, a ngawi teh. Tia Pu Zala khan ngawi teh u. Mahni lawkah Mi ruang an chharna kha kha pa thlahrang khan min ti a ni ngei ngei ang kha ti ta. A pu ta daih mai kha kha. Keinin kan hlau e tihna pawh ni chuang si lo a. Khan kan mi te ti vai ni ngei ngei ang te kha ti ta mai mai ni chu. A mak hle mai a. Chu lo leh chu maw? Keimahin ran ka zawng e ka ti ran ram ka ram hriat chian em em mai ah hian. Chutiang a tih danglam a ka awm chu keimah mimal pawh hian vawi hnih ka awm tlat mai ni. A va mak ve. A mak lutuk. Tichuan ram ram kan hriat chian em em tawh si ah khan a ka kual na ngai hian ka kual ngat ngat mai chim ka keng a. Chhun ah nge zan ah? Chhun vang lai tak a ni. I a va mak ve. Tichuan kan kawngpui tlang dung kha Mualcheng hla kawngpui kan tia. Kawng kan tia chuan bawk zawl kawng kan ti bawk a, a bawk zawl bul mai chu ni sia. A bawk zawl te chu han en chuan a lang reng bawk sia. Tichuan a mak a mak zia chu tikhanin ka awmna lam kha khawlai lung lam ep Aw, hete lam chet pawn lam ep a awm daih si kha ka nia. Tlangpui te in bat liam lungdar lam ep, tlangpui lam ep a awm a, khawlai lung lam ep, i lungchhuan lam ep tiang khan lungchhuan lam ep a ka awm kha. Tlangpui lam ep ah lungdar lam ep a awm ah ka in ngai tlat pek a nih chu. Aw, a thusawi dan atang hianin parin tlak leh pati ti thiam tak a ni tih kha a hriat theih a. Tin, hei a tawng muang ban charh mai a, hetiang ang hi a Mizo te chuanin kan hriat dan chuanin thu uar ngai lo, thil nihna tak sawi thin. Tin, belhchian dawl lo hi chu an chak chhuak zen zen lo fo an ti thin a ni. Chutiang mi chu Pu Hruaia pawh hi niin ka hria a, a tawnhriat a sawi te ngaihnawm chho viau mai a, kan han inrawlh leh zawk a, tichuan ah kan ngaithla chhunzawm zel ang a, an thil tawn hi eng nge kan ngaihdan te pawh kha kan sawi tlang ve dawn nia. Tichuan Tlangpui lam epa ka kal awm a ka inngaih avang khan aw Lungdar lam epa ka inngaih avang khan Lungdar lam perah khan kawng a tlang ruah mai sia. Nai te si a zuk thlen theih ni si Mualcheng hnai ram kan tia. Chu chu kawngpui chu hnai te zuk thlen tur nia lang si kha a ni si a kha. Lungdar lam epa ka in ngaih tlat avang khan khawlai lung lam epa khanin na ka awm tlat bawk sia. Kawngpui kha ka pawh thei ta reng reng lo mai a. Chuan a lungchhuan lam epah khan fur tui tam deuh lai hi ne varva tui hi lui hi a awm a. A chung te chu ka zu hnaih ta thuak thuak a, e khai a dik lo Ngatinge lui te ka thlen dawn a dik lo ka ti kan let leh a. Chuti hrim hrim chuan a ka kual ka kul mai. A engti zia nge mani. Ka mitin engkim khua hmu si. Engatinge ka kual na ngai hian ka kual ka kual chu le ka ti thing lerah kan lawn a. Kan hawi thin. Thing lera ka hawi khan ka awmna lampang kha lungdar lam epa ka ngaih tlat avang khan a ka bo ta tulh tulh mai sia. Chuan ka va ka vak a tawpah chuan mi hruih zawl hlui ranina an lo bawh na thin a bawn hnim hniam deuh a eng zau lai hi a lo awm ta. Tah chuan kan ding ta vang vang a, meizial te kan zu a. Tichuan kan hawi vang vang a, khi ta mi khi vanlai phai a ni a, khi ta mi khi lungchhuan a ni a, chuan sawlai mi chu che kawn, he tilai mi khawlai lung a ni a. Engatinge lungdar lam epa awm a ka inngaih reng ka ti ta ni. I harh chhuak ta phut tihna mi? Umm, ka harh chhuak ta. Tichuan enga pawh ni rawh se. Kalkawng hi eng ang pawhin hnim sela khi tilai khi bawk zawl kha a ni a. Tilai bawk zawl pan khianin kawng pik eng ang pawh lo awm se ka sat kaw zel anga tihian Khi lam hawi khian ka kal tlang rang ang a ti ta. Kan bawk zawl kan tih chu tun hma kan sawi fiah lawk ang a. I kan pipu te khua a an lo neih tawhna ram tawhna hmun chu a bawk an lo tia chutianga khua an lo neih tawh deuh zawl nuam em em mai, hmun nuam deuh mai hi nia. Sangkhat zariat vel bawr a nih a rinawm chu tih laiin awm lai chu maw? Chu chu bawk a nihna a ni ta. Chumi bawk zawl pan chuanin an chho ta, tichuan ka var ta tulh tulh a, hmun pik eng ang pawh khan midang se ka sat kaw pawp zel a. Tichuanin Bawkzawl atanga Hruihzawl han pan thlakna thin kawng tum hlui hi kan hmu ta. Hei hi chu helai Hruihzawl an pan thlakna thin he thlawhhma hian pan thlakna thin kawng kha a ni chiang e. Hemi kawng ru hi ka zawh anga a thelh lai a awm anga a thelh loh lai pawh awm se he kawng ru hi Pakhat mah ham thelh lo turin kan kal ngar ngar anga kawng ru hi lo dip dal tu pawh awm se ka sat ko zel ang ti tum run hraw fe nei khanin rilru ka insiam ta. Tichuan ka kal chho ta zel a, bawk zawl chu ka thleng ta ka har ta huai a ni chu. A mak hle tak mai a, zan pawh ni lo chhun pachang a maw? Aw, chhun pachang dik tak a ni. Mai kha tur aw. Chu lo chu hmun dang ai bo leh bawk a maw? A bo ve chu ka hriat chin em em si. A Kan arta kawn piahah sawnin Purinawma ram kan ti mai a, Bawktlang ram a nia. Hnaia kan ram vahna thin a nia, Sinhlu chan tur hi a awm thin a. Chu chu ka va chang ve teh ang ka tia, ka va phei kha a. Kan Sinhlu chan thin a kha chu ka va hmu ngei a. Tah chuanin a sa chan tum chuan rei lo deuh kha chu kan han um uai phawt a, mahse ram kha lo kang ta chiam chiam mai si ka piah khan. E khai ram hetianga kan chuan a dik lo tawp mai ka ti silai pu chung khan a ka thelh ta tang tang mai a. Ka awmna vel kha chu kan thelh zo mai ta. Mahse a ram zau tak mai kha lo kang tawh se ka thelh peih tawh lo chin kha a lo la tam mai a, ka vansan teh ang, ka hawng teh mai ang kan ti kha. Arta kawn pan tum chuan kan hawng tur kha kawng kha a ka kalna ngei a pawh kha hmu fu tawh her lo i. Chumi tum pawh chuan ram zim te ang ka kual ka kual mai. Ka kualna ngai kha ka kual chhuak leh thin. Ka thing sah chhum, ka perh te sah chhum tih vel te kha ka hmu leh thin te khan engati nge maw ka kal fuh thei reng reng lo chu ka ti. Meng reng si, harh fim kiau ang a lang si kha. Cun kan kal leh ṭhin a, ka kual ka kual a, kual na ngai a bawk cu ka kual chuak leh ṭhin a. Eng a tingi mani hetiang a ka awm tlat chu le ka ti a chu mi tum pawh chu ani. Pau khau deuh mai hianin khi mi khi arta kawn kha a ni a. Tichuan, a lam hawi khian kawng nge kawng lo ve ka sawi lo vang. Ngil takin tian kawng kan sat chho ang, kan kal teh mai ang ka ti a. Tichuan, a pit pawh kha leh tlema thing eng emaw hnawk eng anga hnawk deuh pawh kha Mi dal tur a ni lo ka ti ka sap ko zel a ka kal ta zel a chuti ka kal lui tlat na atang chuanin ka kalna kawng pangngai a kha arta kawn thlen hma si ah chuan ka han tawng var leh ta ni chu mai. A mak thin hle mai khawmuin a chawi an tih te pawh hi hetiang ang chi tumruhna nei lem lova Kal leh ta vak mai thin ang te pawh hi an lo va nih duh hmel ve tih te kha ka rilru a awm a maw? A ni ve thei tho ang em? A ni ve thei dawn lutuk tia chian em em na chu. Pastor Kalsawma pawh kha kha i saw ti lai hmar lam mi saw nia hei press ah chuanin kan pastor chhuan vawr kha nia bawk a. A ram vak kha a bo rei viau siin. Khatiang ang chiah khan a kual a kual a, a haw tlang lawk thei reng reng hleinem. A te pawn zawng hial ni tur a nia. A rilru fim a bo miah lo ang Pastor Lalsawma. Kan Thil hi mak deuh deuh hi a lo awm ve tlat a ni tawh. Ni chi Pastor Lalsawma tawng ang kha kan lo tawng ve deuh. Chhete chu kan lo tawng ve deuh a nih hi a. A nih chu. A mak thei hle mai. Mihring hi boruakah hian thu neitu lal mihringte control ve tlat tu tibuaitu hi a awm chu an lo awm hle a ni tih hi chu a chiang reng mai. Kan ni pangngai ni reng thei lo a min siamtu hi chu an awm a ni. Pathian thlarau chu sawi lo. Tuna boruaka thuneitu Lal Bible ina an sawi. Awi lo fate chhunga thawk thin a tih a hi. Tlemin kan sawi thui lawk ang a. Ni e, inthlahrung rel e suh. A tirah tak te chuan amah hi Pathian vantirhkohte zinga ropui ber, zing lam fapa varpara tih kha a ni a. Pathianin a chawimawi a, a ropui luat tak avang khan tiang chuan amah kha a lo chapo ta a, ropui bera Pathian nih kha a tum ta a. Mahse, Pathian thil siam ve tho, Pathianin a chawimawi tlat a nih avang khan Pathianin rem a ti ta lo a, Mikaela leh Gabriela te hoin an do rawn ta, vai indona a thleng ta a. Chuta tang chuan leilawtah paihthlakin a awm ta a. Leilawta paihthlak hnu hian khawvel hi chawhbuai kha tum tlat a ni a. Chu khawvel chawkbuaitu a chu a tira hming vantirhko a nih lai chuan var parazing lam fapa ni thin a kha. Diabola, Lucifera, tih te lo ni ta, Setana tih te lo ni. Khang ho te tirhkoh ho a kha tute nge ni ang ti ta ila. Ramhuai kan han tih te pawh hi a tirhkoh te ro a tirhkoh te zinga ropui pawl ve tho chu an ni ang a. Chung chu mihring chhungah hian an lo lut ta chiam chiam mai thin sia. Dan mak tak takin an thawk a, a then te chu kan thui lawk kha lai kha. Awle awle. A then te chu mi khaw chhungah te an lut a. Lal Isua hun lai ngei pawhin nuaia kan tih kha Ramhuai a kaw chhunga tam lutuk avanga nuaia tih kha a lo ni ta. Chutiang chuan boruakah hian thuneitu lal Pathian thlarau thianghlim ni si lo hi an lo tam em em mai a. Tin, Pathian thlarau thianghlim zawng atanah chuan vantirhkoh te kan ti ta. Pathian ina a hmanrua te an ni ta a, he Bible history an en phei chuanin mihringa chawimawi bik te nei a, Mosia te, a Joshua te, Davida te tiang khan Solomona te. Chuan chu mihring danah chuan mihring ropuina lal atana ruat piah lamah khan thlarau dana thawk ve tu zelah khan Samuela te pawh Khatiang khanin mihring an nih piah lamah pawh tih danglam an awm tawh hnuah khan an tih hnuah ramhuai zawl te hmuh theih si khanin Pathian hmanrua te pawh kha khatiang khan mihring te hriat phak bakin thil tih theihna kha an la nei tho ta. Chutiang chuan boruakah hianin Min chenchiltu hi Pathian Thlarau Thianghlimna min chenchilh a awm a. Chuan Lucifer-a leh Setana te ho, Diabola te ho ina duh tawka an tirhkoh tena mihring min han chenchilh tak tak hi chuanin buaina eng emaw hi chu a awm tlat mai a. Heng ho hnathawh dan hi chi hrang hrangin then thai la. Lucifer-a chu mihring thuneihna sang lutuk nei ti mai ang. Mihring te kan tih boruaka thuneitu lal thil tih theihna sang lutuk mihring anga a rawn thawh chuan lalna te thuneihna te khang kha an duh duh an pe ta. Tichuan Diabola te pawh. Chutiang chuan Kohhran chhungah ngei te pawh nasa fe in kan hmuh theih Kohhranah hian an thawk ve tho a ni. Khatiang khan an tirhkoh tena mihring keimahni min han zem a phei chu a mihring te chu kan lo Pathian tel lo chuan kan lo nep zia leh an duh duh min lo hrual thei zia hi a khatia nawi deuh mai kan han awm thin te pawh kha thil ne thei tur chu lo ni hle mai a tih kha ngaihtuahna a lo lut a. Chu chu chulai te chu kan ti ti thui lawk duh deuh lai. Ani e chuan Khatiang in han awm lai khan maw? Pathian hnena han tawngtaina thinlung te kha in rilru a awm em? A awm chuang lo. Hria leh tha hriatna Pathian in a min pek hmang khan pau khau deuh in tih chuan ka bei tawp mai. Ka tawngtai tawngtaina chang kha ka hre reng reng lo. A mak khawp mai. I tum a ruh bawk a, i pau khauh bawk a, i sual chhuak leh mai zel a chu kalkawng an kal lehna tur a pawh kha maw? Chuti chu ni lo se, zawn ngai te pawh khanin I lo awm ve fo dawn a nih chu a. Nia awm theih dawn chiang. Mahse mihringah Pathian in chhia leh tha hriatna te min pe a, khami hmanga theih tawp a tan lo lak ve ngaihna lai hi a awm khawp mai. Nikhat chu kan pafa in a sangai vawte ang kan ti ka pa khanin Phekphe Dampuia kan vauah khan Ruthei kung lian em em mai zai tham tak meuh a street sawng pahnih tum thum daih zak tur hi a lian em em mai hi a awm a. A kakpui awmna ah khan a kung a bul atanga lawn ngai lovin hei hrui ram hrui thurpui kan ti mai aniang chu. Chutiang chi chu a zam kai a, kel khum hmun hnih intitiang sitep ang deuh hian a awm a. A sang zawk atang chuanin hnaite vawi hnih khat han ban a kakpui va thlen theih mai na hi a awm a. A hnim zawk atang khanin a thui zawk a kaina a awm a. A hnai zawk a kai kha a tirah chuan ka lawn chhoh lamah chuan Ka ngam ta lo a, a te zawk em a mi dawl loh takin a rinawm lo deuh zawk e ka ti a. Kan uai duh ta lo a, a hniam zawk thlang deuh atanga rawn zam kaiah zawk khan kan ban chho ta a. A kakpui chu ka han thleng ta mai a, tichuan a rah chu rah ngei a mahse a lo hmin tawh si a. Ruthei hmin tawh chu a haw reng reng lo mai a, tlem azawng chu kan sat thla a. Tichuan i ka chhuk leh ta, ka chhuk leh tura kha a hnai zawkah khanin a tah hian ka rawn kai teh mai ang mi dawl tho ang chu maw ka tia. Ka pa khan mi lo thlir reng mai a, chutah Kan ban phei chu ka ban pheina zar, ka ban pheina hrui kha a lerah khanin a lo kak a, a hria kha a lo kak si, kak lehlam kha a chat ta siah. A lehlam a khanin veh veh teh chiam kha a lo nei lo niang chu. Ka tla thla ta pur pur mai a, boruakah khan mahse ka hrui kha ka thlah duh nge lo ka hrui vawn kha. Tichuanin ka uai thlak chhung khan ka pa khanin vawi engzah nge mi lo au hman ang aw a man ang khawp mai a. A va hlauhawm duh dawn ve aw. Nia, tichuanin lei ka zuk thlen dawn chiah hian Veh mar a lo invet tang leh ta. A bul zawlah tak hian ka ke zungpui hian lei ka zuk vit thei chiah chiah tih ah khanin. I va van nei ve aw. Kan ding leh ta chaih mai si a. Pathian ven himna i tak nasa hle mai a. Aw, khalai kha ka sawi duh chhan tak a ni. Pathian ven himna kan chan chuan khatiang kha thil nih dan a nia. Tichuan, ka pa kha chuan mi rawn hmu pha tawh teuh hek lo. Ka chak thlakna chu a thlang sia thui tawh si. Mangang em em mai khan mi rawn ko a, a a rawn a patling puia ti lo chuanin pa te kha tiang taka thi bo daih a min ngai ta chu ka tlak dan kha lei ka thlen dan kha rawn hmu pha ve tawh teuh hek lo. Tichuan tlahlum derah mi ngai ta a, a mittui tla pur hian men pur hian khawngaih hi awm a rawn ti tuau mai a. Keimah chu khalai a bul zawlah khanin a ka lo thu mai ka lo zu ham ham mai si a. Chuta mi min rawn hmu chu ka lo la dam pial mai si chu. Mak hi ti lutuk a, engti thlenin nge helai hi thlen theih? I dam pial si ka ti a. Eng i saw i eng i saw a ti a, ka engmah ka saw hlein e. Tikhanin ka uai thla zel kha hei a bul zawlah hianin hrui hian mi nghat tawk chiah ka ke zungpui chhip hianin lei ka zuk hawlh a tichuanin a ka ke artui pawh hian lei ka zu rap hlein em. Tichuan lawng ka thlen thlak ka zu ding dihli pawh tichuanin leiah hian tianin dam takin ka thleng thla ka ti. Aw a lawm avang khan a mittui ah khan luang leh a mittui khan luang leh tan hi chu a lawm ta em em mai a. Amaherawh chu ka ru thei thlak erawh kha chu a engpawh ni se hei a hmin tawhna ah i ti chhin ve reng reng teh ang ka ti a. A thlang mai kha lui a nia tuikhur lui kan ti a, chu chu kan mal ta a, kan han vaw chhin ta lo mawle. Ru thei chu a hmin a hmin chu a lo hman tlak reng reng lo, a eng thla ngun ngun mai tui kha. Tak hmel tak si khan sangha hian a haw reng reng lo mai a. A hel chauh hi a lo hman tlak a lo nia. Kha kha keimah sipisial a kan tawn na Pathian in a min ven na pakhat ni ta sela. Chu chu i tlak thlak na san zawng kha i kum tlak vel nge ni ai hriat. Pit 40 hi chu a tling hle ang. A khum hial ka ring a, min an zai daih tawh a nghe nghe maw? A thing a kha a sang si a, mar thui si a. Chu a kak pui thlenna turah khan ram awi lutuk mai kham chhawr dawh chhawng hnia awm avanga hmaite a kak pui kha va thleng mai ka nia. A bul awmna kha chu thlang tak a nia. Ka pan mi rawn hmu pha deuh lo ka ti chu. Chutiang chu nia. I vawn in thlah duh miah lo chu i van nei phah hle mai ta rawh. E khai, ka rilru te te chuan he thil hi ka vawn tlat chuan lei tla thleng pawh ni ila a ka tla na lo deuh ngei ngei ang tih kha ka ngaihdan a nia. Mi tam tak chu ni si an chi ai anga an thlauh an vawn khan thlah daih ang tih kha hriat reng mai maw? A nih leh chulaiah chuanin ka rilruak thil pakhat lo awm chu tui tla te hi chu kawmkar zawng zawng an hmu thin em tia khatia boruaka intlak thlak vawn vawn lai khanin khating ang ngaihtuahna te kha i nei hman em? Thin phut hi ka nei lo hrim hrim a. Zuk tlakna turah pawh khan ka tlakna tur awm ang kha ka en thla zel ka en thla reng a maw? Zuan deuh ngai a nih pawn lei thlen dawnah khulaiah khuan eng emaw tin him dam deuh a zuan theih dan a awm ang tih kha ka ngaihtuahna a piang sa reng a chu nia. Chu chu a mi hrual thlak zel dan ka tlak thlak zel danah khan ama bul zawla kha tapchhak tiat vela zawl hi a awm a. Chu a zawn riau a. Chuanin a khulaiah khuan enga pawh ni se lei thlen dawnah a hruia hi ka la vawn reng si chuan theih tawp a eng emaw tia tlak dam deuh dan hi kan ngaihtuah teng ka ti. A hruia te pawh chu ka ke hianin a lehlam lehlam hian ka ke kawn hian ka chep tlat mawle. A hrui kha lei thlen hmasak tir kha ka tum tlat a. Kha maw? Chutiang chuanin kan tla thla ruah ruah mai mawle. A van neih thlak hle mai ta rawh. Zar zar kak leh lam rawn chat si a kha. A rawn mai thla ta zuah si a kha kha ke zungpui khan ka chep tlat mai le. Ka ke zungpui ti la ka ke kawn. Emi a lehlam lehlam hianin ka chep tlat a hrui kha zuk hnawn lei kha zuk hnawn kha ka tum lutuk tlat mai mawle. Thih deuh nei pumpelh tlat mai chu maw? A nia ka pumpelh nasa khawp mai hetiang zawng hi chu. E min han sawi zel rawh ngaihnawm em mai. Sawi zel tlak a ingaih chuan kan sawi chhin zel aw. Awle awle. Kan inmual mawngah hian Lalnun Tluanga hian zawng ta ilo vang a ti a. A ngawt e Tluanga. Zawng ta lo hi ka pei lo. A kung hi sang thei ropui si tui ka tihna nen pawh hian a inmil lo ka ti a. Ha, rawh i zu lo ang, keimah ka lawn a ngan mai lawm, a ti a. Kan hriat chheng chhian a awi ve khawp mai a bawk a chu chu. A nih leh leh kan ti kan inzui thlat a, amah chu han lawn ta a. Tichuan a kak zarah khan a lawn zel anga te tak te tein a rawn tuk thla turah ka ngai, a rawn sat thla mai turah ka ngai a bawr te tein. Chutiang aw zawng chuan a rawn ti ta lo. Zar lian fe mai hi chempui khan rawn sat thla ta ruah mai a. Ka malpui, malpui lian ve tak tiat chu niang chu. A ra kha tam siah. Chumi zarah chuan zar khan rawn sat thla ta luah mai sia ni kha a lang vung mai a. Kei kha lei atang ka lo thlir a, lei ta thleng lo tur khan zathu thingkung hi ni lem em mai a, ih engtiat vel nge kan han teh khin ang aw, malpui tia ve vel ang tho aniang, erawh chu kak zar peng hi a ngah em em ve, chu chuanin an lo dawl ta si a. La lawh phak kha la ni teuh si hek lo. An lei a awm reng kha tih chi bik bawk si lo a. Awm ngaihtuah ve kha ngai bawk si e. Chumi zathu kung chu kan lawn chilh ve ta thung a keiin. Ka han lawn kha a a zawng tah a lo rit bawk. A zathu kunga kha a ler lam kha chuanin Lo dawl ta bik hek lo. Khatte lera zawngṭah awmna buk a a rah bawr kha chu kan hlep hman tia khanin le a zathu kunga kha kul pum pum a tlir leh ta ruah mai sia. A zawngṭah bawr nen zathu ler lam kung nen a zathu kunga kha ala khami ka rahna taka kha a zar Chang ke zungpui tiat pahnih hi rem em em mai khan rap kha ka nia. Khami ka rahna kha ka thla duh chuang lo chu mi tum pawh chuan. Lei zu thleng thla meuh tur kha chuan rin ahan lo la thui vei phian mai chu pawh chu. A zar nen zawng tla zar nen tla thla ta lua lua mai a. A marawh chu A bul lam rihna kha kei ka tel si avang khanin a a lo tha zawk a, parachute ang mai khanin a bul lam khan lei lam a hawi ta zel sia. Chuanin a bul lam chuan lei kha zuk vit ta bur ta chu mai a, a tluk pawh tlu thei tawh chuang lo. A tichuanin khami zathu kung atang tho khan chung tah zar rah zawng zawng kha khan a hleh theih ta mai sia ka lo hlep mawlh mawlh mai a tichuan ka hlep zo deuh thaw tawh a ka thianpa Pu Lalnuntluanga chu a tan khan rawn chhukna kha pan fe tham kha a ni si a an rawn thleng thla chu a ni pawh chu mang ang em em mai hian u hruai rawn ti ka ei duh lo der ta thehmiang mai hian lo ngawi ta hmak ka thi ah khan a ngai a ni pawh chu kan lo ngawi tlat mai si a nakin a chu rawn kal hnai ta deuh tih ah khan he kan tia an ni lawm em em khawp a. Zawng ṭah chu lo hlep khawl rui tawh mai si a. I thi daih a ka ngai a. Ti ka ti tak ang aw an ti. Thian chuan lawm ngaihtuahna ka lo hman tawh an ti. Thi lo chuan zawng ṭah chu kan ak thaw ta hlek mai. I van nei thei hle mai. A chang khawp mai thin a. Tin khating ang han tawn kha chuanin nangmah ang deuha vawn thlah duh miah loh kha a ngai a nih kha tawh. Hei hi chu thil tul ve tak a ni. Ngai tur chi lai a awm ve tho ang a, thlah lo a him zawkna tur chu a awm fo ang. In pawh ni se tiang emergency thilah hi chuan thluak fim hmang thei lo khawpa Phut nasat lutuk emaw, lo lutuk emaw, hei hi chu a tha lo khawp mai. Kan taksa him theihna tura ngaihtuahna hman taihmak hi chu helai hi chu pawimawh ka ti khawp mai. Kan tlak deuh duai duai mai chu thaw te pawha cham duh viau lo maw? Thaw cham lo ve. Thli in a duh tawk a mithlem hi a ni lem lo va. Rilru fim tak nei a khatia khawsak chu zia lawm. Hei luiah te pawh hian vawikhat chu kan leilet kan zuk riak kha Litang hi awm a lungva kam ah khuan lungva in a kalsan tah chuan lenkhang kha ka zar a. Tui kha zan ah khan ruah kha sur ta chiam mai sia. Tui kha lo lian nasa lutuk a. Kan lui te kan kan thin a pawh chu a lo lian em em mai a ka thianpa Pu Deng Siama hi raw zan a riak tlang kan nia. Ka len khang zari zu en ang ka ti a. Kan zuk en tur kal te pawh chu kan lui te kan dai mai mai thin a te kha a lo lian khau tung mai si a. Ngaitlawn hi keng la hei hian a tui sang khau sawi zuan kan anga ti chuan in sawta tang se chuan duh tawkin khawsak thei tawh e ka ti a. Kan chuan tir ta. Tichuan, kei kha chuan kan dai thin ngat ange ka ti ka dai ta. Tichuan ka tlang mai a, kan len khang zar chu kan zuk en a, tui chang sangha hmur chhia kha a lo lut nasa mai a, litang ah chuan a lo awk ta teuh mai si a. Khami awk ta teuh mai si kan hlawhtling em em mai a kha. A bul lawkah Pu Lalṭana lo riak ve bawk a. A hei kan hlawhtling em ai. Nangni ram vak ve ngai hlei lo kan pathumin phel ila, lengkhang mi hi phawi ila, tichuan in pathumin in sem ang kha ka tia. Kan pathum chuan kan insem tur chuan kan han chep ta. Pu Lalṭana kha ramvak mi lem lo a lo ni bawk a, a lawm em em mai khanin a ngawi rawh u hetiang a nih chuan ka thil hlu hi kan thil a eng chu a ti a. Zu kha lo up lo niin tuitling eng kek kawk tui lutuk mai hian lo up a, kan han in ho ta lo mai le. Chuan kan rui phelh thawlh ta tih khanin hawn kha kan ti a, keini Pu Deng Siam an riak tlang kan ni. Ro, haw chho tawh ang kan ti a. Sangha te kha kan insem a, kan ip te kan ak far ra, Lalṭana kha chu la riak zel tur tho a nia. Kan haw san chho duh tawn kha tuikhur lui a hma a kan dai thin a ni pawh chu hei la i thei tawp khan mau tlawn hian zuang leh mai rawh le ka ti a. Kan chuan tir leh vak a, kai leh mai a. Kei erawh kha chu umm kan dai ve hrim hrim leh ang em ti a hma khan lo lian khauh leh nasa mai a, a lo tam belh chhah nasa mai a, tlai hrim hrim nge ka ti a, thlang lawkah lungva pawhna khan sen phut mai si a, rilru kha a lo puam deuh bawk a, ngaihtuahna fel tak hmang khan mi lo phet a nih pawn khu laiah. Thingbuk khu man hman turin ti hian ka taksa hi force hi ka invawrh phei anga tichuan ka man anga mi len thui chuang lovang tih kha decision fel tak kha ka siam ta. Kan han dai leh kha le kal lam ang khan lo nem lo Nem ta si lo, lo kho ta si, min phet ta zawt mai a. Ka zangthal zawt kha ka theih tawpin ka ke lam hi ka in leng tho leh ta tichuan a bawk khup zawng tur khanin kan in vai vir thlat a, ka hisap pa thingbuk khu ka man ang ka tih chiah mai a kha. Rilru nei taka khatia tum tlat na nana chuan ka zu man leh ta. Chung chuanin decision fel tak han siam chuanin a tui lian lakah pawh a lo him theih khawp mai. Tunah tal buai ta mai ni ila lungva kha mi len thleng daih ang. Ani chu tichuan i sakah te chu i thlauh bo vek em? E ka tawn ka tawn bawk tlat alawm. Nghet tui lian ka dai dawn tih kha ka inhresa a. E ka fel takin ka tawn bawk tlat a. In ipte puiah hian Tui ah teuh hi a awl a, hrimhrim a kan dai te pawh hian ipte pui te pawh hi ven ngai a nia tih thleng chuan ngaihtuahna hi kim chang tak neih hi a ngai thin a. Tui lian kan dai dawn pawn ipte pui kan ak a nih pawhin kan ipte pui chhunga tui lut thei miah lo a siam tur thleng kha khan te pawh kha kan sawi tel duh a. Chu a pawimawh em em, ipte pui a tui a lua kha tia tih tawh a chuan dar a la awm bawk si chuan kan hneh thei lo. Chu tak mai lai te chu ngaihtuahna fel tak decision siam sa vek kha kan nia. Pathian ngek tak mai thei ni tih kha a hriat a, i fimkhur thei em mai a, i dam chhuah phah thin a nih chu a. Ni deuh pakhat e, a Pathian min venna zel. Ka ngai e, kan rilru a tak puam tak ang thina te pawh kha kan atna ang anga a chhuak famkim lo a, Pathian venna kan han chang zel te pawh hi. Pathian hi chu a ropui khawp mai, kan thih hunah lo chuan Pathian hian min lo la veng em a ni tih kha a chiang thin khawp mai. A ropui khawp mai ta rawh ni e. I tawn hriat te ngaihnawm hlawm hle mai a. Enga pawh ni se, vanneihna hi a sang em a mihring hi chu. Kan thihna awm ngawih ngawih a thih lohna te hi kei neih chu kan nei ve zut e. Amaherawhchu a khang kha Pathian ropuina keimah chuan a lo lanna ah zel kan ngai a. A tlak lah pawi ka tla zawt zawt hei ka thiante ho nena Pu Taia bunga kan han kal te pawh chu a zar thui ropui sia a, kei lo hlei ta lutuk na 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 chu kei fang kan lo ve kan ti a. Chungah kan lawn a, a zar thui ta si a, zar ler ah hian kan chhuk teh ang ka ti. A ti e, a zar ler atanga lei a kha ti uai thlak mai tum kha kha nia. A zar hniam kha a zar thui si a. A zawh chho zel a zawh chho zel a zar ler kha a kak phawk mai a. Khami kak phawk atang khan Te zawka uithlak mai kha kan tum a lei a. Mahsela, uithlak kan tum chiah kha le lo bal ta hlawk mai se a tlak hian ka tla thum ta dawp. Kan kan tawng dawn thin thian ten a na em engtin an ti khan na lo ve tih ka tum le Ka hnang kha a ka awn rei mai mai khan e. A tawng thei ta re re lo mai. Ka ka ti. Chumi tum chu ka thian ten. Min han chu la min han beng deuh ak ak a. Thui fe thleng kha chu tawng hlei thei lo khan ka tawng dawn apiang khan ka awn kha ni zel a. Ka tum dan ni miah lo khan ka rawl chhuak kha a dik thei tawh lo reng reng. He atanga hnung sang atanga thil lo kal hnang awmzi hi a mak ka ti khawp mai. Tawng kha lo thei ve le. Han tang tlat mai hi chu maw. Umm. Awle khati kha nia an thil tawn te a ngaihnawm hle mai a, a sawi thiam bawk si a. Tin kha a van nei hle mai a, tawhsual an tawh chungchangah te pawh Pathian venhimna Liu liu ni te pawhin ka hria. Engpawh ni sela, khati chin kha ni phawt teh se.